Thirtu zawng zawng te chibei u le hruaina eng weekly round up hun kan lo thleng leh ta a, Kohhran rawngbawlna hrang hrang chanchin i lo thlir ho ang u. Synod Executive Committee vawi 312na an thu. February ni 25 atang ni 27 chhung khan Synod Executive Committee vawi 312na chu JM Lloyd Hall Synod Office an thu a, member 141 an kal. Meeting hi Moderator Rev. RC Lalnghakliana a kai hruai a, Upa Vanlalsawma Siak Eng, Synod Secretary in report a pe a, Rev. Doctor Kela Lawmzuala, Finance Officer in report a pe bawk. Secretary report ah hian Synod inkhawmpui vawi 101na tluang taka hman a nih thu te, Pastor bial thar hawn a nih thu te, Pastor leh Pro Pastor induction nei a nih thu te, Pro Pastor orientation nei a nih thu te, CCM Working Committee member ruat a nih thu te, BD zir tur lak thar a nih thu te leh RC leh RL pek chhuah dan te tarlan a ni. Tun tum SEC thutkhawmah hian thurel tura chhawp chhuah 52 a awm a, chung zingah chuan Cancer Hospital bula Synod khualbuk siam rawtna te, Sunday School kai kim chawi mawina siam belh rawtna te, Synod Service Rules en that rawtna te, PCI Centenary Jubilee 2026 lawmna tur chungchang te, Kohhran hmeichhe inkhawmpui lian Chairman leh General Secretary chungchang te, MSSU zirlaibu English a lehlin dilna chungchang te leh Unity Gastro and Liver Hospital Tripura Recognize dil belh chungchang te a tel a ni. KTP rorel inkhawm neih mek a ni. February ni 28 atanga March ni 2 chhung hian KTP rorel inkhawm vawi 11na chu Chawnpui Kohhran biakinah neih mek a ni. Rorel inkhawm tan zanah palai lawm leh report inkhawm a ni a. Report pathum, General Secretary report, Finance report leh bial report khaikhawmna ngaihthlak a ni a, hemi zan hian KTP kumpuan hawn leh hlanna neih a ni bawk. Nimin inrini nileng khan rorel inkhawm nei a ni a, rorel hi Rev. H. Lalawmpuia, Central KTP Leader in a kai hruai a ni. Vawiin Pathiani chawhma chawhnu leh zanah Vantlang Pathian biak inkhawm a awm anga, chawhma Rev. RC Lalnghakliana, Synod Moderator in Pathian thuchah a sawi anga, chawhnuah Pu Lalruatfela, Assistant Leader in Pathian thuchah a sawi anga, zanah Rev. H. Lalawmpuia, Leader in Pathian thuchah sawi ang. Inkhawm apiangin Mizoram Synod Choir, Presbyterian Choir Lunglei leh bial hrang hrang bial zai pawl te an zai a ni. March 2023 atanga February 2024 chhung report a lan danin Central KTP hnuaiah KTP Branch 904 awmin member zawng zawng 1,701,404, mipa 1,736 leh hmeichhia 66,668 an awm a ni. MSSU, February ni 21 zirtawp ni a tlangnuam kohhranah Sunday School zirtirtu training nei puiin Pul hmun zawa tlau Assistant Coordinator a kal. February ni 22 inrinni hian Sunday School zirtirtu training nei puiin trainer te hetiang hian an chhuak. Ramhlun veng thar kohhranah Upa Bilal hmun liana Upa Zo hmange leh Upa Vil Rindika, Sialhawk biala Upa Ke Vanal Nghaka leh Upa R Vanal Hruaia, Nursery veng kohhranah Upa Lalthan chhunga Upa Lalrin awm a ralte leh Upa John Lalnun Thara. KTP, February ni 20 ni nga ni khan Vai Khawtlang Branch KTP Golden Jubilee hmanpuiin Pu F Lalremruata Finance Secretary leh Tlangval Vanlalrem Liana Committee member te an kal. February ni 23 Pathiani zang khan Bethlehem Branch KTP Diamond Jubilee hmanpuiin Central KTP hruaitu ten kal a, Pu Rosy Lalawm awma Committee member in chibei bukna sawiin Jubilee lawmpuina Memento hlana Rev. H Lalawmpuia leader in thu sawi a, Mizoram Synod Choir an zai bawk. Finance, February ni 21 zirtawp ni khan Tanhril Veng Thar Kohhran Accounts Training nei puiin thawktu te Upa Lalrosanga Kawlni leh Pu Lalhruaizela ralte an kal. Presbyterian English School, February ni 23 Pathiani khan Lengpui Kohhran leh Model Kohhranah PES Awareness Campaign neiin Upa PC Vanal Hruai, Supervisor of Schools, Pu Kela Lianzuala, Principal, Synod Higher Secondary School leh BEC member te, Rev. Malsawm Dongliana leh Upa Doctor Larinmawia te an kal. Mizoram Christian College, Mizoram leh Arunachal Pradesh State Day lawmna chu February ni 20 khan Durbar Hall, Raj Bhavan-ah hman a ni a, Mizoram Governor General Doctor VK Singh hova neih a ni. He huna thu sawi tur a sawm a ni angin Upa Doctor Tawn Enga, Principal, Mizoram Christian College chuan thu sawi a, Mizo mipui ten dan kan zawm that a tul thu te, ruih theih thil dova tan kan lak a tul thu te, zirna lama India rama thleng sang tura tan kan lak a ngaihzia te a sawi. He hunah hian Mizoram University leh Ripans atangin Mizo leh Arunachal zirlai ten hnam lam an entir a, Durbar Hall-ah. Hun hman zawh a nih veleh Upa Doctor Tawn Enga Principal hovin MCC zirtirtute leh Ripans zirtirtute chuan Governor te nupa nena inkawm hona an nei zui a. Governor hian a lehkhabu ziah pathum chu MCC a pe nghe nghe. State Day hmannaah hian Mizoram Christian College atangin Principal bakah zirtirtu pali leh zirlai 60 an tel. Aizawl Municipal Corporation in an buatsaih Aizawl Day Inter College Quiz Competition a tel tura sawm an nih angin Mizoram Christian College chu an tel ve a, he quiz competition ah hian MCC chu pahnihna an ni. Elimination round hi February ni 14 ah neih niin College 12 intihsiak zinga MCC chu final round lut turin top three ah an tling a, MCC bakah hian top three a tling te chu Government Mizoram Law College leh Government T Romana College te an ni. February ni 21 zanah final round intihsiakna hi Ignite Studio khat lah nei ni a, final round ah hian Government Mizoram Law College leh Mizoram Christian College te chu an point a in an avangin a chak zawk zawnna turin tie break round nei ni a, MCC chuan a pumpuia pahnihna dinhmun an hauh ta a ni. MCC aiawha quiz competition a tel te chu Rohmingliana Renthlei fourth semester Department of Political Science leh Henry Malsawmpuia fourth semester Department of Commerce zirlai te an ni. New Education Policy hnuaiah Bachelor degree zirlai ten research an khawih tawh dawn a, hemi denchhen hian February ni 25 khan Mizoram Christian College chuan zirlai te pualin Workshop on Research Methodology chu Hive Hall-ah an buatsaih. He hunah hian Professor Ayangbam Shyam Kishore, Head of Department, Department of Political Science, MZU chu keynote speaker niin Doctor Joseph Lalfakzual, Assistant Professor, Government T Romana College leh Doctor T Lian Hmingsanga, Post Doctoral Fellow, ICSSR te chu resource person an ni. Synod Mission Board rawngbawlna hrang hrang lo ngaithla ila, Jharkhand Mission Field. February ni 15 Inrinni khan Kathikun Pastor Bial chhunga Kadma Kohhran Biak In Thar chu Rev Vanal Thlamuana Field Secretary in a hawng. Biak In Thar hawnna inkhawm hi bialtu Pastor Rev PC Lalhriatpuiin kaihruaiin Pathian hnenah Biak In Thar hi a hlan a. Tlangva Vanal Thakim Evangelist Kadma Kohhranin Biak In sak dan report a pe a ni. Biak In hi a dung fit 36 leh a vang fit 20 a zau a ni a. Biak In sak nan hian Pu Si Lal Awia te chhungkua leh Puitlang Aizawl te chuan an sum an thawh a ni. Kadma Kohhran hi November ni riat 2015 ah hawn niin tun dinhmunah member 50 vel an awm mek a ni. February ni 17 thawh tan ni khan Jaruwadi Pastor Bial chhunga Maheshpur Kohhran Biak In thar chu Upa H Lalhmingliana Laipuitlang Kohhran chuan a hawng. Bialtu Pastor Rev Lalruatfela Khiangte in Biak In thar hi Pathian hnenah a hlan a ni. Maheshpur Kohhran Biak In hi a dung fit 42 leh vang fit 22 a zau niin Upa Zorammuai te chhungkua Laiputlang Kohhran ten Biak In sak nan hian sum an thawh a. Maheshpur Kohhran hi March ni riat 2001 ah hawn niin tun dinhmunah Kohhran member 64 an awm mek a ni. February ni 18 thawh leh ni khan Jaruwadi Pastor Bial chhunga Lakra Kohhran Biak In thar chu Upa Lalduhzuala Sailo Laipuitlang Kohhran chuan a hawng a, bialtu Pastor Rev Lalruatfela Khiangte in Biak In thar i Pathian hnena hlan a. Lakra Kohhran Biak In hi a dung fit 40 leh vang fit 22 a zau niin Pu Dunglena te chhungkua Laipuitlang ten Biak In sak nan hian sum an thawh a. Lakra Kohhran Kohhran hi June ni ruk 2010 ah hawn niin tun dinhmunah Kohhran member 76 an awm mek a ni. February ni 23 Pathian khan belhtu thar 70 an awm. Nepal Mission Field, February ni 23 Pathian khan belhtu thar pakhat a awm. Tripura Mission Field, February ni 23 Pathian khan belhtu thar 22 an awm. Delhi Mission Field, February ni 23 Pathian khan belhtu thar pathum an awm. Assam Mission Field, February ni 23 Pathian khan belhtu thar pathum an awm. Home Mission North, February ni 23 Pathian khan belhtu thar pali an awm. Masihi Sangati, February ni 23 Pathian khan Zarkawt Masihi Sangati ten Highfield a hnathawk te an awmna hmunah One Day Crusade an neih pui a, hemi hunah hian belhtu thar 11 an awm. Cambodia, February ni 23 Pathian khan belhtu thar pathum an awm. Synod Relief Fund pek a ni. Tun hnai harsatna hrang hrang tawk te hnenah hetiang hian Synod Relief Fund pek a ni. Changzawl khua inkang chhungkaw pakhat hnenah cheng 2000 leh Hnahthial khua vanduaina tawk chhungkaw pathum hnenah cheng 20,000 pek a ni. Tunah chuan Synod Moderator leh Executive Secretary Program lo ngaihthlak chhun zawm ang. Rev R C Lalnghakliana Moderator. February ni 28 atanga March ni 2 chhung hian KTP rorel inkhawm a hmanpui a, ni thumah Kristian Hlabu Ennawn Joint Meeting nei turin Lunglei a kal ang a, ni sarih atanga ni kua chhungin Thenzawlah Kohhran Hmeichhe Inkhawmpui lian a hmanpui ang. Rev. VL Luaihran leh Senior Executive Secretary. February ni nga ah Service Board Sub Committee a thu anga, ni rukah TEB a thu anga, ni sarih atang ni sawm chhungin KJP Synod Sepngi hmanpui turin a kal ang. Rev. Doctor Kela Lawmzuala, Executive Secretary, March ni sarih atang ni kua chhungin Thenzawlah Kohhran Hmeichhe Inkhawmpui lian hmanpui turin a kal ang. Rev. Doctor Rosiamliana Tochhawng, Executive Secretary, February ni 28 atanga March ni khat chhungin KTP rorel inkhawm a hmanpui a, ni thumah Kristian Hlabu Ennawn Joint Meeting nei turin Lunglei a kal ang a, ni nga atanga ni kua chhungin BCM Assembly-ah Synod aiawh palai turin Lunglei a kal ang. Khati zawng kha tun tum atana Weekly Round-up hun kan hman theih te chu ni e.